Awle, thlirtute in zava in chibai leh vek ule. Vawiin hi May ni 11 2025 Pathian ni Sunday a ni a. Tun ṭumah chuan hmani lawka kan video tih chhuah chungchangah a u hian thu eng eng emaw a rawn sawi dawn a, chu chu kan ngaithla ho dawn a ni. Chuvang chuan mipuite in beng lo chhi deuh hlek ula tih kha ka rawn sawi duh pakhat a ni a. Tichuan tun ṭumah hianin kan video turah hianin ahh thu dik lo ni chuang si lo amaherawh chu ahh a navina ahh kha kan hre tlang ang a fuherna a ban tikhan a bung ta thak a a inher tir palh ta kha a ni a. Tun ṭumah in chu chu kan ngaithla dawn a a uina tawngkam a rawn neihna hi. Tunlai TBCC lar em mai a kei pawn luh chilh ka tum nghe nghe a, amaherawh chu kei kha video rawn ti chhuak hmasa ber tu ka ni nghe nghe a ni. Umm ngaithla phawt mai teng aw. Enge hmanni kan inbiak chungchangah enge thil fel hlel deuh leh enge nih ti mai ta ila. Aw. Nangmahna i sawi duh lai ang chi te ah lo sawi chhin la. Awle. Nia, hmannia in inkawmna ka ngaihthlak khan thil chelhlel famkim lo kha a lang tlat a. A u lungleia awm a tih che kha i ni ta tiraw? Aw. Aw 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 tikhian lo sawi deuh pawp pawp mai rawh. Aw, Lungleia awm Lalnunpari ka ni ta a. Aw. Chuan Samuela nena inkawmna khan thil famkim lo u leh naute tan pawha rilru inhliamna a awm tlat a, khalai leh unau zata kha ih a kim lova sawi ka duh a. Unau sawm kha kan ti Unau Aw, sawm kan ni unau a ti sawm tawh. kha tiin a sawi a maw? Aw, aw, aw. Helai karah khan keimahniah hian unau piang hmun sawm chu kan ni ta a, amaherawh chu ka pa hian ih fa hmasa a nei ta a nih chu. Tah chuan a upa ber hi Lalruatkima Saiha a awm a maw? Nupui fanau neiin a awm a. Chumi dawt liah chuan Lalzava Lawngtlaiah Council-ah khian a thawk a, a awm a ni. Chungte nen chuan unau 12 kan ni ta nih chu. Helai kha a nia unau 12 maw? Chuan hmanniah khan ka vahten min rawn phone a, ka ni unau-ah hian ka pa hi inchhiar tel lo a mi? Ka pu dar chhawna rila rah thisen hrin a ni si a, an rawn ti ni. Khalai khan mittui tla zawih zawihin an rawn sawi a, ka rilru khan e ni tak awm e ka tia a. Kan vahte an rilru na ve ni chu. Helai kha rawn sawi ka duh chhan pawh kha a ni a. Tin, ah nu te enkawlna zawnah khan helaiah kan bulah kum thum vel a awm a, kan phak ang tawkin kan han enkawl a. Tin, kei chu a fa ka nia, ril a rah ka nia, ih dangkhat a indah ta ila. Ka pasal hianin a thei tawk chhuain a enkawl a ni. A mamawh engkim hi a pe a ni. Chuan a lo na ta a tikhan ih damdawi inah te kan han in enkawl a, amah te pawh kha a inhre lo mumal lo khan a awm a ni. Tah chuanin nuta te an awm ve a tiin kan han inrawn a, tah chuan Vatrek lamah dah phei tur khan min rawn ta a, tichuan a hei a dinhmun heti hi ni si a, i dah phei mai ange chutiang an tih chuan mihring hi a chhe ber te pawh tawng thei kan ni a, a mit min lai ngei a Vatreka kan va dah hi a hahdam thlak hi kan ti ta a, tichuan Vatrekah chuan kan va dah phei ta a ni. Tin, Varṭeka awm kan unaute, hei sawi tawh ang hianin Bakberh te te thawk chawp ei chawp an ni ta a, mi te angin hna te an nei lo va, an nei nung lo va, zep thu a cheng lo va. Kut dawh em an ni lo va, mahni ei khawp ngawr ngawr thawk chhuak an nih avangin ih sum leh pai lamah te pawh an pachhia a, khang laiah khan ih duh ang diak diakin kan nu te mah ni se a enkawl thei lo a ni. Kan beisei ang diak diak hian amaherawh chu kan unau te, kan nuṭa te tila kan nuṭa te tihah khan an nupui te pawh a tel a, ih theihtawp an chhuah a, an theih zawng zawngin ah an enkawl a ni. Engkimah an inhuam enkawl maw? Sum paiah pawh a ei thei zawng ah engtin nge an ti a, an ngaihsak lutuk a. Enkawl hian hreh lo a, vawiin ni thleng hian a dam chhungin min dam chhung hian min dam sak chhung hian enkawl an hreh dawn lo tih hi ka hmu tlang a ni. Khalai karah khan a ih nangmahina i zawhna ah khan i unaute an awm em khatah khan i tia aw awm e a ti ta a ni. Tah chuanin A nih leh an tanpui ve lo a mi, an enkawl ve lo a mi, tanpuina nge sumpai te khatiang vel i zawh khan tanpui lo, enkawl lo a tih kha pawi ka ti lutuk a ni. An theihna zawng zawngin an enkawl ve a nih chu. Tin, ka nu hi upa lam a nia, naupang kum linga rilru pawh hi a pha tawh lo va, khatiang kha a ni a. Ah, a chang chuan naupang chhia tak hian a vui ve ang maw? Khangah khan ih fate tan pawh hian a lu hei thlak ve a. Khalai karah khan Elana a sawi kha chu ih a ni lo a ni. An thei tawk an chhuah ve ni tih kha ka rawn sawi fiah duh ni chu. Aw, a ni chu, ni chu. Aw, Amaherawh chu sawi tawh ang khan amah Ela hi vanduaina a tawka kut lo a ni a, tin zanah te pawh tleivar chang a nei a, a mang ang i bulah i tanpuina te beiseiin a rawn sawi kha ka dem a ni lo. A mang anna kha maw? Amaherawh chu a thusawiah khan a famkim lo ka tihna a nih chu. Aw ka lai kha i lo hrethiam mai anga tin he a chan in channel a i inkawmna lo ngaithlatu zawng zawng te hnenah khanin ah kan an hriat tura chu a fate reng reng hi rethei te mah ni ila Ih, ka nu enkawlna kawngah hian tumah an phal lo va, an tlan chhe lo va, an thei tawk an chhuah a ni tih kha ka han sawi duh bawk a. Tin, ah, thenawm khawveng, lungtian te, vatrek, ah, tuipui te, tin chhung lehkha chu ih sawi lo a lum maw? An thei tawk chuan tawngtaina te nen an hmuhin eng emaw pocket money te an pe a tiang khan tlawmngai tam tak an awm a ni. Kha khan a daih vek seng lo amah ah khan amaherawh chu tlawm an ngai hlawm a ni tih kha ka han sawi duh a, he channel hmasa a Khami thu lo hria lo hre zawng zawng te pawhin a thil fel hel awm a ni tih hriain tuna ka rawn sawi hi ngaithla let se tih ka duh a. Awle awle. Aw chuan i Varṭekah pawh khatianga hliam an tuar a, kut ber a that tawh loh chuan thing te an phurh sak a, tin a zawng zawng chu i Rilru inbeisei dawn pawh ni se thingtlang kut hnathawk vek an ni a, tin kan chung an thatna hi kan phu loh malsawmna a ni a, kan rul seng lo va maw? Varṭek khua lampang maw? Aw aw. Aw aw aw. YLA te thenawm khawveng tlawmngai ten. Chu chu nia keimah tak pawh khanin khatianga A nu kawmsawm kua leh pathum lai lo nei tawh a ni, vanduaina lo tawk bawk nen an puih hi rinna chen ka nei tho a, chu ama rawn sawi dan khan. A ka tih khan a rawn sawi ta duai si a. Aw. Ti mai teng a a nuam chiah lo a. Lehlam Aw. phei chuanin amaherawh chu an puih kha a Umm. YMA te phei chu a Mizo Young Association kan ni ta Aw. a thalai te chak lo Vaivai deuh a mi an awm phei chuanin kan pui thin a, kan tanpui thin a. Aw. Khatiang em em kha chu ka ring chuang lo ta. Aw. Mahse amah khanin a rawn sawi tak tawh hi avang khanin Aw. aw ka umm i sawi dan hmang chu nih ka ring. Umm Umm. an pui Chhan chu tuna ka dawn. rawn sawi na chhan chu maw? Aw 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 aw. Kum tam tak aiin hming tha thi thlan zawk tur a ni. Umm. A ti a, kan Pathian thu chuan maw? Aw aw aw. U leh nau i mualphona hi chhe te a nia tawngkam khat mai hi a nia. A ni lawm. Chuvang chuan U leh naute hi rethei te mah ni ila kan inchhawm dawl a, kan indawm kang a, tiang khan kan chak lohna zawn tam tak a awm ang a, mi kan lawm phak lo zia te pawh kawng tam takin sawi tur a awm ang a, keini aia min hre chiangtu khua leh tui te, thenawm te, thenrual tha te an ni a. Chuvang chuan Kha in channel hmasa a lo ngaithlatute zawng zawng pawhin kha ka nau Samuelana i inkawmna a a thusawiah khan hliam tam tak pawh a awm ang. Amaherawhchu hei hi chu eng pawh ni se min lo hriatthiam sak sela. Ih kawng hrang hranga an mi hmangaihna te, an tlawmngaihna zawng zawng te kha ih kan hre reng a kan theihnghilh lo va. Chuvang chuan an thatna hi an tlawmngaihna te kan rul seng lo. Amaherawhchu khami avanga hel lo va, an tlawmngaihna leh thatna Thang zawng zawng te kha ah min hmuchhawn lo sela, hmalam min panpui zawk se, ban min pharpui zawk se tih kha kan duh a nih chu. Aw, khati zawng khan a chhe lam zawk min thlir sak lovin kawng dik min kawhhmuhtu atan min hman sak se tih ka duh a. Kan chanchin ngaithlatu zawng zawng te pawhin a nu chu a va an va hmangaih lo e fate chuan tih hlawh pawh kan ni a, khang zawng zawngah khan nu hringtu nu chu kan thei tawpin ah kan hmangaih ve a, kan hmangaihna hi ah Engmah lova a chan hi ka phal lo a ni. Kan thei tawk hi tlem mah se maw? Kan thinlung hian kan hmangaih ve a. Kan hrethiam turah ngai ila. Aw. Tunah pawh an lo ngaithla ang a, engpawh ni sela. Kan thianpa pawn A lo la lungrun deuh pawh a ni maithei a. Aw. Ti mai teh ang. Aw aw. Eng pawh ni se la, video te kan en ti chhuak ang a. Aw. Amah thiam loh kan en chen tir em em na lampang pawh ni lo se la, i a ani pawn a lo sawi sual ve palh a, i ngaihsak tlang mai ta ila. Eng pawh ni se la, A inngeih taka awm tlan kha a tha a, nangmah phei kha chu a lunglei lama ka u chuan in mi rawn buaipui thin a, chutiang khatiang chu a ni a, a rawn ti ta kha a ni a video pawh a amaherawh chu kha a rawn sawi dan phei kha chuanin a inkhawm kal pah zeuh zeuhin mi rawn tlawh thin kha a ti ta. Unau dangte pawhin i lo ngaithla ang a dang pawhin a ani pawh a mihring hi a kan lo inngaihhniam lutuk na te a dinhmun harsa taka kan lo awm te hianin a mahni hi kan inngaihhniam thin a. Chuvang chuanin ama lam pawh kha Lo hrethiam hram hram ula. Aw. Ah, engkim boruak a fel leh mai tur a ngai ta ila tiraw? Aw, ni e, ni e. Awle, awle. Chanchin kan inhrilh zel dawn nia tiraw? Aw, nia eng pawh ni se, khang a thu rawn sawi zawng zawngah khan kan khawchhuak, Vaṭek khawchhuak te, kan thinrual tha te, min lainatu zawng zawng te khan ih min lo hriatthiam sak se tih kha ka duh a. Tin, kan unau te ngei pawhin an rilru ah hrehawm tam tak an ti dawn a, unau a a va zahthlak ve te pawh an ti dawn a ni. Ih Ela hi sawi tawh hnu chu heti mai hi a ni a, a rilru te pawh a buai ve a, sawi awm tur leh tur lo te pawh hi thliar thiam lem lo a nihna lai te pawh hi min lo hriatthiam sak sela. Chuan ka sawi duh leh chu ih eng pawh ni se ih heng kan sawi zawng zawngah hian eng nge ni amah a thusawi a kha ka va peithlak sak bur a ni lo va, a sawi famkim loh lai a kha ka rawn sawi duh zawk a nia maw? Ih Tanpui chu ah ngai nia inhriatna laiah khan a tha tho ve te chu ka tia, i inkawm hnu ka ngaihthlak khan ka ha va maw? Ka phone a, engatinge heng thil te i tih dawn chuan min rawn rawn loh? I thenawm khawveng te lainattu zawng zawng te beng i ti thlep dawn a, u leh nau i hliam asin ka tia maw? Helai karah khan duhsaktu te zawng zawng te Pathian hmingin lo dam se tih ka duh nih chu. Aw. Ni e, ka kha sawi chhuah leh thupha han sawina te pawh kha ni tel thei ang a, a lo ngaithlatute tan pawh khanin eng pawh ni sela kan unaupa pawh a lo dik bik vek kher lo thei a, khati lai khan tawngkam hmang thiam loh hi kan awm ve a, tum loh deuh a thil han sawi ve te pawh ka thil awm thei ve a nih vang khanin Nang pawhin lo ngaidamin lo hrethiam hram la ka ti. Nakinah kan in call record zawh hnu hian duh leh ka lo be ve leh hrim hrim ang a maw? Amah pawh. Umm. E. Aw, awle awle. Chanchin kan inhrilh dawn nia aw. Awle awle. E, awle. Umm, a lawmawm e. Aw, awle awle.